tunchuma kan ngai thlak tur hi chu thlarau che na bang chumri bur bur te hlim thlok del del ti velang kha ani lawa thilom zenei tak ma se a hlo om dan dang zar mai ania he thil hi Vietnam a thil thleng ani veng re le nuam tak pakhata hian meiche pakhatin na awangin ina lo thara in nuam takani ma se muang changin thilmak tak taka thleng chawa atira chuan thil hlo om takania ma se ngai to chian chuan thil om zenei thosi multhi ti ding er thei thilani he thil tong tu hian anuna athil ton to ala hlau berle vanela inti na berani thu asoi nge a atong tu hi Korean nu ni in aming taka tarlan lawa wangin jimin ti in kan kau mayanga Ho Chi Minh City Vietnam na thokina oma chuti lai chu kumsari liam ta vel kha ani atira chuan nuama ti emema thil thar han ton velte khopui thar borak han tem velte chu nuama tia engkim chu akal tluang vek ma se khopui beng cheng lutuk chu aning thuaya mun re deuh hlek motori velina ti buai lo na mun chu azong ru renga atopa chuan veng lun vak lo anna thona hmuna changa hlasi lawa chuan a hmuta a real estate agent te chuan an ko mu khopui lun lai a in atlom de izok boka atan chuan du thu samani a building chu a upa deuh to na a chataka enkolani ti a hriat emem thunga a building a hlui to awanga alwa man po tlomani a omna hmun po a yai om shan lawa a chung lam phei chu a faina nuam emema a zaw boka a vai khat en na chuan a du ngal ma se hmun dang zong a ya tlombik chu makati deuh agent ne na chuan a tlombik em chan chu a zot tangi nge a angoi wang nuwa a hlui to awanga tlomani thuin agent chuan a chang jimin chuan ngai that lo na nei chhun zom lawa lekha poimo chu a san zunga a in son lut ta ani a in son lu ni po chuan a hlim emema a apartment lo tur chu a fai na zaw emema thombeng chenga omlo boka amma a chen na ai dai na du zok abula park lian vak lawa om boka chu chona ti phur hle bok thilpa ngai lo eng ma tira chona om shan lawa ma se azan khatna chang chuan boina nei ngal azan mutui lai chu zan lai a har hlula a har chan po shelo thombeng cheng po om lawa mangchhia po nei chong lawa a har ve top mai ani nuam lo ti na riawa ne wang chuan arum chung chu ain kwala ma se thilpa ngai lo eng ma mulo azote max chu alo thutung ota ceiling lam chu a hoi renga chu makati deu atuka nakal tura chwa don chuan a chen oma om nu pakhat nu upato lam nen chuan anin to ka chunu chu zan tam tak mu to lo ang mai hian a chau mele mema chibayanin buka a chenom nu chan nizana engma thlenga omlo tiro a omem ti na zot lola jimin chana ngai na shelo hle a engei soi omzia ti na zot leta chuta nizan khan thil ri dup ka she chara eng thilema thlenga ni karinga ti in a chenom nu chana changa ma se jimin chuan e ke chu ka ni lo midang thomi shia niang ti in olsam de mina changa engma ngai to zui lem lo ma se chu mi zan chuan thil thlenga omle zan lamdar thum bor vela chuan a har le hlola atira chuan a om chan lo na ania ngaya ala nei theila wang mai ania ringa ma se a thleng jing tula makati tul thila in thak danglam tul bok hetia zan laya a harapiang hian shiat na mak taka nei china mi tu emoin an thliring anga shiat na anei chin ma se tu ma nom si lawa ama a chenga nia thlir tu tura nom lo azo tela chuan zam tinina en ngai chu a en reng zela han en ve chin ma se ceiling thim vek bak eng ma mu ve ngai lo nirei lo te nuwa a hna changa ho chu a apartment gate chunga alu cha chuan mi tuai mo ama thlereng tu chu a muwa ami mu chu meichia Vietnamese nam thuama in thuama ni nutam tak Vietnamese thuama in thuam chang hian oma athom no chungchanga chuan maktina anei lem lawa ma se chu mei chemit chu makati deu ami chu arwak vek ni mai hian a shia a arab dewa wang chuan a en chiang ngam lo manmo dewin a apartment lam chu apana a thlen nuwa po nuam lo ti ru na ria wala nei renga tukvera chuan a handak chhuaka a mei che mu kha alo om to lo
Bathroom a lutin a makeup te chu atifaya nuam lo ti ruk na riau bok kha a nei le to in bual pa dar thalanga a in en reng lai chuan dar thalanga thil phezeu chu mu a anunga chuan thil phezwaya omni ina sia a han hoile ta engma mo nei si lawa ma se nuam lo ti na ane ireng awang chuan a bathroom light po chu a off ngam lawa onina da areng a bedroom a po chuan a lut ngam chia lawa living room a chuan a thu reng ringota a thu thlenga chuan a mutopa TV chu a on reng bok atuk zinga chuan a chenom nu nen bok chuan anin mule a chumi chuma chuan a ma ai khan a chenom nu chu a chau mel zoka amit te chu a val kul maya adang em boka a chau mel ngoi ngoi chumi chuma po chuan ni zana thlenga om em lo mo ti na zot le a jimin chuan makati dewa a omanuam to chia lo ma se hoi hom tak chuan a bia a eng thil ma thlen lo thu chu a soi le a na a chuan a kalsan ta ani chumi tlai an habang chu chau takin a ho a intifai po intifai masalo chuan khuma a bok thlapa a chaw lutuk chu mut thila tum ma se zandang ang bokin jinglam dar thum vela bok chuan a har le a ma se tun rum chu thom sia ta nei to tu emo hian a kongka chu aron khoi ni hian a sia a ringvak lo hian a re re kareka kongka lam chu apana pi phola chang chuan a bia ma se eng ma mo nei lo angai to na mai mai ani aringa ngai ven zui la vina mu hil chhun zom le mai ma se ni liam zela thil chu amak tul tula ari na atla hniam na sa emema avuna dang sod em boka anun phunga engma thlak dang lam nei lo ma se a chaw em reng ni kha chu a chian nu hne na aum dan te chu a shila thil makati ve deuh deuh te chu a shil veka a chian nu po chan uluk takin ngai thlak saka kar top chol lai ani thawa a chian nu chuan a in chu en ve reng renga du awangin an in zui ho a aria pui don ani a chian nu chuan Vietnamese inven na thil bua chu an ti chu akenga tharau swal le thil thalo laka bua chu hian aveng him thei ni nan ngai a chian nu nu chapa hi pui thiam ania chu chuan bua chu hi apea jimin tan hian mala som thlap nge jimin chuan makati hle a ina chuan thil pa ngai lo a thleng po ni chuang lawa chu tiang thilaron keng chu makati dewa ma se a chian nu chuan inven ve shim shim tluka om lo ti na shilfi a hetiang thil hi arin chi ni ve che lo ma se angai to awang shim shim chuan a loma lom tho a shil mol mol chumi zan chuan an pahni in tui takin an mua ma se jing an han tho chuan a chian nu chu a thu tak emema angai a that lo mel hle jimin chuan thil thenga om le om lawa zota chuta chuan a chian nu chuan a thil ken bua chu a entira alo dum vek ehe adum vek tinge rongin hnoyem ni ti in a chian nu chu a zota a chian nu chuan engtin ma ati lo thu chu soi jimin chuan prank an tum na mai mai mo ati man u ka ma se a chian nu mela han ena a thu tak zia a mo chuan thil fel zan lawa omani aringa angai chu a thato lo hle a chian nu chuan anu chapa pui thiam chu a phona thil thlendan te chu a shela reilote a chuan jimin apartment chu aron thleng phei ve ngal ngoi hle in apartment chunga chuan a vei kwala kiltin chu uluk takina en kwal veka chuta helai hmuna hian chengchhun zom to lola thatkaring ti in jimin chu a shilta a jimin chuan makati hle chulai hmuna chuan a inson lut chawani sia thil thlendan te noi chu a she thiam lo hle ma se pui thiam pa chu a thu tak emema helai hmuna hian thila omani tharau wak vai engemaw zata nom thisen rim ka sheboka arimana tak zet hetiang thili a main ka shengai lo ti ina soya jimin chuan soi mai tur po shelo a athlaka tilek leka afiam thue moti donin a thu tak hle boxi a hlau ru ve deuh to chumi zan chuan pui thiam po chu ria ve atumta a anau te chian do nan muthlanin living room a chuan a lo chung trai don ani ahun ngaya bok jimin chu a har le a living room a chang chan thoma sia zoite te a phun ser thoma nia a top mai lo le ngala thom chu aron nai tulina sia a chianu chu a han bia a inu chapa kha ala chung trai reng ti na em ni a han tia ma se a chianu chu amutui emema abiak na chu engma shelo
reilau tia chuan tho shok ri chu a shele a muang chang chuan tho chhuakin mutpindan kongka chu a han honga living room chu a lo thim veka pon lam street light engin a ron chhun eng chang bak chu engma enga omlo mase chutia a han chwa chuan phun ser thom chu living room ni lovin chauka atanga lo chhuak ani ti chu a sheta a thin phudup tup chung chuan a phone flashlight chu a ona chauka lampan chuan muang changin a phei aruk tak chuan engthil ma hmu lawa in be seya chauka thim tak bak chu hmu a in be sei lo mase ke a hmu tuemo chu a fridge phena chuan a lo ding renga a eng nei mang chuan a chhun chho zela meiche pakhat a fridge phena lo ding chu a hmu mase chunu chuan banglama hoya korwara ha asam chu a sei emema a thur emem bok chachang me lo chuan a dinga a chenom nu in lam chu a hoitlat thil engemo chu phun supin a soya jimin chuan a thu soi chu a she chiang theilo a hlau emema mase che na changa shelawa a ding ringota a taksa te chu a vot chhuak vekto alu te chu aron hai chula chutia a en ring lai chuan ami hmu nu chuan zoi muang in alu chu aron hera chuta chuan jimin chuan a mel chu chiang takina hmu amit chu a omlawa amit omna tor chu a koduk mayani aw vakatuma mase a o chu a chhuak theilo a hlau lu tukni khoshelavina tlu chep tia chuan mi pakhat hian a hnunga changin a rondoma a chhan nu aloni a chhan nu chuan a chat lawa zota chulai hmuna chuan engthil nge thleng ti a zot bok jimin chuan khur hlop chungin chauka lam chu a koka a chhan nu chuan a flashlight mang chuan jimin ko na lam chu a han chuna mase engthil ma hmo nei lo he thila thlen nu hian jimin chuan chen chhun zoma du to lawa a chhan nu chu indang zon pui turin angena reilau te a indanga hmu thwai boka a in son chuak ngal wang ani ni reilau te hnuwa abung ro chen khatte la turin jimin chu a in lwa hluya chuan a kir le a hmuna bathlen chuan police officer chen khat apartment ko ta loading te chu a hmuwa anjinga pakha chuan jimin chu ron pan hnain thila ron zota thalak chu entirin chu thalak ami chu a shiat lo a zota chu thalak ami chu a chen om che a cheng nu pakhat kum upato lam kha ania a shiat thu le a chen oma a chen chin thu chuan a chang ti chuan police officer chuan zo na shanga zo chun zom zela a topa chuan chunu chu manani thu police chuan a shil jimin chuan makti takena chhana han zota tualtha awanga mana lo ni helai hmuna hian tualtha na alo thleng zeu to china jimin chena apartment complex a ngei chuan ani a chenoma cheng nu chuan mi a that china chuta chuan engkima fia chau war to a chenom nu in thil thlengemo thoma sha lawa zo chen chin chante kha a chiang warwara jimin chuan thil engemo sha chu a nei lo alo nga event reng ti na ni police te soidan chuan a inaleng lu turin mi a som china damdoi na shaya ti chuan a that china ni ati chan hi engman shelawa mase apoi khoina twar tu te zinga pakha chu nulanau pangtak vietnamese nam thwama in thwam china ni chuta chuan a thil lo ton to te a kongka thoma shat le thireng tu ano manga shat na nei chinte kha ram huaye mo tharau na tholam ni lavin a chenom nu kha ani aring ta a thil shat a nei lo ngai venin a chenom nu hian a lo en thareng china ni mai theyani a thil mu meiche korwar ha a mole vietnamese nam thwama in thwama mu te kha chhan nein a ma an ron in lana ni aring ta ama ti chaitum ni lavin lo omata a in thiar fi hlim theina na warning ron pek tu man ni aring ta a khan tharau te khan thil lo om aton ma a in thiar fi hlim tura shil an tu mani aring ani hemi nu hian a apartment luya hian a kir le to ngai lawa kumaliam nual to a mase angai to kira piangin a hlau thar le chin vietnama a hna chu zawin korea rama kir le to a achang chuan zanre a hian phun ser thoma sha tangkha abenga aron renon fawa a hlau thar le china khathil kha ama chan chuak tum tharau nge ama ti chai tum ngor tharau ti in alangai to fo china ni
ole tunjumatan chuan khati zong kha ni le ri phota min lo ngai thlak sak le awangin kalom emema ka video te ingai na zong ania ngai no Mithi zong te lo ni chuang khongai takin ka channel hi min lo subscribe sak vela ti chuan video lo chhuak thar le zel tu te po min lo ngai chan sak zel don nia